Coming to Valai Wati ni HIV positive kum som ni don chu kalong ni ve to pathian thungai na zara tun thlengin pathian in damna shisel na min pe kalom hle ani covid pandemic kan ma chon mek lain HIV positive te kan lunga in kan mang ang emema nan na kai ma ti a soi kan ni china wang hian HIV positive tam tak ti chu kan ti phuk mayang a ti in ngai to ana kan lo ne ani amai ro chu vaccine te alo om ta ka chuan vaccine te kan han la a kan lom emema vaccine hi HIV positive te tan han la ka lo om reng lova kan CD4 count aniam bo le kan la kha lo ngai zo ka HIV positive to pho chuan la vekilatin a shisel to lo HIV TB HIV nei chunga cancer te ho khala hlei tu kan nia chuwa chan la vekila ka du hui chawani chuan dam le shisel ta ka covid zo to hwa po ART te kan la kho le dia theinan kawin veng chala lo fi ho ze lang che